In lo don tlang mo, tuna in lo try em. Hey, when I chen til tam tak kan ti dona video kan lo siam ran dona ni. Tuna hian mos tele. Riat puyan an ngak meka. Ka video siam tu hi. Akmu nom le dona ni ti in lo fe don ni o. Ni mo lo. Hay tua hian i video khan tawngkam moi lo I hmanga sa ebe ma khawang khan mi mol ni ti athiang Ni tuna khanin thu moi lo tak tak mai mi mol ti te I mga moi lo khop mai tuna china chuan chim mak ton che. No pang ten I thu sai hi an lo ngai thawe si a. Aza tha khop mai no pang te thu sai rang anin zir lon chuan tuna china chuan in tawngkam moi che mang thi che. I ria mo hei ke po kein chei na hi amoi em hi man lai fa ro hun lai a anin chei dan in kein chei hi hetia amoi takhian tawngkam te po mang thin tong ni tawngkam moi chau hi man thin tu ni a chu chu pathian bu dan po ni tawngkam moi mang hi thil thar sa adimi alo có thiam lâu lên đê ra nè trong cam môi lâu hi cả lâu măng lẹ thì đó tu nó chỉ là chuan trong cam môi chúc có măng tổ thì nắng tí cái in tiề mê